Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukinah chuan i theihnghilh kher a ngai lo tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Rom bungriat chang 28, Pathian hmangaihtu, ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. He tawngkam hi kan ngaithla fo thin a, Theihnghilh la, ngaidam rawh tih hi. Harsatna pakhat chauh a awm ta. I ti thei lo. Thil theih loh a nih avangin i rilru nat tawhna chu i theihnghilh miah lovang. Dik tak chuan theihnghilh tum a ngai hran lo. Theihnghilh i tum poh leh i ngaihtuahnaah i theihnghilh chu i seng lut zawk tihna a ni. Theihnghilh tir che hi Pathian tum ber pawh a ni lo. Chu ai mah chuan amah a innghat tur leh harsatna atang chuan thil tha a thlen tir tur chu hmuh tir che a duh zawk a ni. Chu chu theihnghilh ai mah a pawimawh zawk a ni a. Chu dinhmun atanga thil tha lo her chhuak chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi tir thei che a ni. I thil theihnghilh tawh avangin Pathian hnenah lawmthu i sawi theih a rinawm loh zawk a ni. Rom bungriat chang 28 ah chuan Pathian hmangaihtu, ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kan hmu a. Kan Bible in thil engkim hi a tha tiin a sawi vek kher lo. A chhan chu thil zawng zawng hi a that vek kher loh vang a ni. Cancer hi a tha lova, natna pawh hi a tha lo. Inthen a tha lova, indona pawh a tha lo. Thil hman sual hi a tha lova, thil eng emaw zat nuna lo thleng te hi sual a ni. Khawvel thil lo thleng zawng zawng hi Pathian duhzawng a ni vek kher lo. Mahse Pathian chuan amah i rin chuan Thil tha lo atang pawhin thil tha a rawn her chhuah pui ang a ti a ni. A hnena i intuk luh a, Lalpa, ka nun keh them engkim hi ka hlan che i tih theih chuan thlamuanna in i nun keh them chu a rawn thlak thleng thung dawn a ni. I nuna thlamuanna lo thleng te chu Pathian pek che a ni a, i nuna natna lo thleng te chu hrethiam rih lo mah la, ngaidam tho rawh. A chhan chu natna hmangin Pathianin thil tha a lo thlen tir dawn si a. I hriat reng tur chu mi in i chunga an tihsual chu i theihnghilh kher a ngai lo va, chu ai chuan anmahni i ngaihdam theihna turin Pathian tanpuina dil zawk ang che. Tichuan, hliam damna chu a rawn thlen tir zawk thei ang. Hei hi hre reng la, Pathianin hun tha a pe nawn che tih hi. Eng pawh lo tisual tawhin khawiah pawh lo awm tawh mah la, Pathianin hun tha a pe leh che a ni. I thil tihsual zawng zawng te, i lo hlawhchham tawhna zawng zawng te a hre fai vek a, chuti chung pawh chuan a la hmangaih reng che a. A la ngaihsak reng che a ni tih hi a khawngaihna chuan thil tih hmanga hlawh chhuak turin a beisei lo che a. Fapa Isua Krista kan rin chuan Pathian thil thlawn pek khawngaihna avangin chhandamin kan awm ang. Pathian khawngaihna chu Isua kaltlanga i rin chuan hetiang hian lo tawngtai ang che. Lalpa, misual ka nih ka inhria a, i mi ngaihdamna ka dil e. Isua Krista hi i Fapa a nih ka ring a. Ka sualna te avangin a thi tih leh chu thihna atang chuan i kaitho leh tih ka ring e. Ka chhandamtu atan ka pawm che a. Vawiin atang hian ka Lalpa atan ka thlang che. Ka nun min kaihruai la. I duh zawng ti turin min pui ang che. Isua hmingin ka dil e. Amen.